A rapthlakin a ropuia tluk tur an awm lo. Sakei hi khawvel hnahthel hnuai ramsa, wild cat, zinga lian ber a ni a, sa hrang dangte chunga thuneitu tawp khawk a ni. Ramhnuaia sa dangte an pun chiam lohna tura thununtu pawimawh tak a ni. Sakei hi mi ve thiam tak leh chak taka che tur ramsa a ni a. Sakei pa puitling chu kg 300 zeta rit thei a ni. A dung chen hi meter thuma thui a tling thei. An thahrui a chak em avangin vawi khat zuanah meter 10 zeta hla an zuang thei. Sakei hian mihring finger prints ang chiah a nei a ni. Sakei pahnih tial dan inang a tial an awm lo. An tial dan hi a hmul chauh ni lovin an vawn chhungril thlengin a tial thei a ni. Tui chen an thiam em em a, tui fawn nasa tak pawh an leuh kai thei reng a ni. Kum sawm atanga 15 inkar an dam tlangpui a, an ram hi sakei dang lakah an humhalh tlat thin. Thim zingah pawh mihring aia let ruk zeta fiahin thil an hmu thei. Tunah hian sakei hi khawvelah an tlem tawh hle a, ramhnuaiah hian sanga vel chauh an awm tawh. Anni kan humhalh hi kan ramhnuai kan humhalhna a ni tel. He ramsa ropui tak hi i ngaina ve.